Ka hre lo. Awle hei hi kan sikul tual tui chhun chhuah a ni a tui khu khutah a mawngah khuan a awm ta a khu khu kan la chhuak lak chhuah har lutuk a khai kha a hahthlak bawk si a chuvangin hei kan VC lamin lak chhuah dan tur an ngaihtuah a hei khawl an rawn vuah ta rup mai a ni ti hian a chhungah hian khawl an dah a chu chu hemi khawl an vuah bakah hei ti hian pipe hi an dah ta a tah chuan khi khi tah khianin purani rawn ti lang phawt tih englo hma khan chiang deuhin aw hemi te hi ti hianin ti hian hei hi a awm ta a ni hemi hmang hian kan ti haw dawn a ni chu chu tunah hian kan lo entir dawn a khi khi tah khian remote control a ni mai khi khi purani an englo anga an dawm ta a ni tikhianin maw. An dawm a dawm em a va haw har ve aw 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 hei tikhan tui hi ti hian a rawn haw tawp mai i thlah leh aniang aw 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 rawn haw ta rawn haw ta aw ti hian a rawn hawng a ni tui hi a chiang khawp mai tikhian khilai bottle te reuh te frooti bottle hmang bottle hmang hian kan control a ni tunah hian. Khutah fit aw thuk lutuk a tui kha hei a rawn tik chhuak ziai ziai mai a ni hei purani a nuam a ti hle ti hian a hawng a aw aw hei hianin fit sawmli pariat a sang a pump chhuak thei a ni maw a khawl hi hei thil changkang tak kan nei thar tlat Mizoram an la awm lovang hetiang hi. A ni ta a chuan purani a thlak chi khan ti leh lawk ang a chi dang kha khami lova tih haw dan chi hnih kan nei a pakhat leh chu hei hi aw hei hi aw hei teh hi in lang chiang lawk rawh se hei zawng hi nia bottle ruak ah khan wire hi an dah ringawt a tikhian kan zut thlak a purani rawn phuh dawn che nia aw chuan bottle khanin aw. Bottle in tui a zuk deh hun hunah tui hi rawn haw tawp dawn hei ti hian pu Ronian a ti tlut mek a chuan hei aw aw a rawn haw leh ta tikhan bottle khanin tui a zuk deh veleh bottle kha tui chhunchhuah chhunga kan zuk dah veleh khanin tui hi ti hian rawn haw char char mai a ni hei hi aw tikhan an phawi leh a hei. Bottle khan tui a deh loh hun hunah khanin heti hian tui kha a haw tawp tawp mai a hei hi that em em na chu tui chhun chu a tui hi a tlem deuh ah khanin ih bottle kha a ih a rawn chim phak loh hunah kha chuanin tui hi ti hianin a haw tawp mai dawn a chuan a khawl khanin ih a hip lo mai ang a a in off avang khan chu chu bawlhhlawh te lei te a hip tur kha a veng dawn ta a nih chu ekhai. Thil pui tak a ni hei vawiin ah kan en a pui tak a ni hei hei hei. Nia hei hi mumal deuhin la siam leh ila. Kan siam leh dawn a tha tak tak a nia aw hei kan sikul tual ah tui chhun chhuah tha lutuk kan nei ta a ni e a van nuam dawn hep hep ve rawn en chur chur rawh u sikul kal niin mahse rawn en ula kan lo saw zel ang.